ole ama sa in hlir tu te chipai ka buk le vek chewa tu tuma chuan hei news poimo tak mai a kan hriat nge tur ti thei khop ania hei hi aron om le thlat mai ne hei kan hriat angin tu laya a Mizo zinga YouTuber tam tak kan om chhawnuk to ne ya channel po tam ani a chu tiang YouTube channel Mizo ina kan siam tam tak zinga tuna karon ti chhuwa tur hi cybercrime te police lampang ten an chui me kha ne ya hei Mizo chhana ti ne kan lo hriat view pori no mane hemi channel a hianin sex lampang te a khatiang ZAHMAWH rong kai lampang ang chi ngel ngan lutuk mo engma thu po nei lo ani na ang phong aron chuwa thin channel kha ni hi Mizo chhanna ti ni hi police lampang te cybercrime de haran chui me ka ni a zielo khop maya hemi kan video lo entry kan subscriber zinga po hemi Mizo chhanna channel a lo ve entry po tam takedom karing amaro chu engtinia aron chuwa thin ti te zirlai nau pang kumtling lautan a channel hi a him to kem ti te kha a kan hriat thiam vekare no mane chu tunai hen Mizo chhanna channel hian he kan muang subscriber hi sing ni le sang ruk chuanga nei me ka nei ya hemi a hian ZAHMAWH lampang rong kai hlir mai video hi aron ti chuak thin ani chu cybercrime te police lampang te women commission te khan an chui me ka nei tunge a channel en call tu he channel nei tu hi tunge ti khan an chui chho me ka ni chu hei a video ti han enila a thu pui da na tang po hian no pangin an enang ti te po ka thil hlo om takani hei tu lai phation complain atam view mai ani YouTuber group apo an khel ber ani me ka ni ti khan no pang ha kum som pakhat kum bariat te po ni khatiang khan smartphone an nei dek fur to box sia heting ang channel no pang ta na him lo kum ting lo ta na him lawang chi te aron ti chuak fau te video thala aron ti chuak fau mai hi a cybercrime lampang te po at hinarim view to ni tu chu kan video lo entry kan subscriber zinga po tu na hemi Mizo chhanna channel hi tu en call nge tunge he channel nei tu hi in free ani chuan khonga in comment na lama po khan lo soi ula he kan huangin he tiang lampang ZAHMAWH lampang rengot thiron ti chuaka ni hi ami tam takan thinarim view to ni chu ami then khat chuan in a channel ani du upload thailom YouTube la mina ro hre tak hle ne Mizo chok an hrelowa engang pon ZAHMAWH share ma se engma poina om hle nem a channel lom tiang chi te khatam takan do mane amaro chu YouTube channel a kan nei mo nei lowe mo he tiang ZAHMAWH lampang ang chi te mi pui nol pui mu tura the dar ang chi hi dani na phal mi lawani tuna po hian he channel en call tu mo anei tu hi a cybercrime lampang ten an chui mek ani he kan muangin a thu pui da na tang regot po hena bon ani chu wangin chui chua wata a phu to khrem na hi a mu ngai ni zana po khan video tharte ron upload ani ya a mi then ka chon in comment sa te va soi ula va warning ula asim mai don alom a post to lo mai don alom ti te no mane amaro chu Mizo chhanna channel a hian comment zong hi off veka ria comment theilawina da thina ni chu tiang te ni wang chuan heta mit hiam zok police lampang te po nia cybercrime lampanga a kan how tu mit hiam big te khan an chui me ka ni chu Mizo chhanna channel hi anei tu le hemi channel en call tu hi hria ani chuanin khonga in comment na lama khan lo soila heting anga channel himlo ZAHMAWH lampang the darna channel ang chi hi YouTube lampanga an omngat phei chu azialo viewani e kan soi to a no pang a kum tling lo emo kum re kum kwa lek po khanin a channel hi an review to ne ya ti khan tu lai phechona viral na sa viewani thunei tu lampang ten a anarek chu huna phechon kumengza nge lungina ta nang poi science nge choyang ti te po kha a kan soi seng lo jok chu tiang khop chun a khesi a rit don ani ti hi chiang ngani amaro chu comments theilawina video upload therapy nga aron seta khatiang ni wang khan va biak po te he taminol puitan chon va biak po chung ka har viewani chu wangin Mizo chhanna channel nei tu emo en call tu emo hi ilo hria ani chuan khongai takin comment lama khan lo soi hrim la cybercrime te police lampang tenen YouTubers dang tenen kanin bepop vekani ti khan an chui chho me ka ni heting ak channel him lo lutuk anau pang te he ta kum tling lo tena an en tura he ta an malam hun thleng ti chevek thei channel ani ti achiang ranga ne chu wangin thu nei tu lampang te an hre chuak ani vai chuan achak view don lo nei ti hi chiang ranga ne a mi tam tak chuan chui chuak tak chong lawang tian an soi ve hluaya an mani pon an ngai thadu lom ti tok te pon no mani amaro chu thu nei tu te ran chui mek ani hetiang channel him lo lutuk te ZAHMAWH lampang gel ngal lutuk
aron ti chuang mek zel ani hi kan khap vate mo ama kan biak po a phu tok hrem na kan hmu tir vata ni lo chuan a rei lo te a kan thalai mai po ni lo kan naute kum thling lo tam tak te hian an chiat pha dor ani ti hi a chiang ngoi ngoi ani mana po ha kan soi to a Instagram ate po ni a OnlyFans te po ni khatinga khan mi chi than khat chuan in mi tam tak hmu turin ka ti hlei nem a du te chau hmu turin lom ka live tiang chi te an saruak video te po ni a khatiang thalak te aron ti chuak kha ni a khang te po cybercrime te women commission lampang te khan a jela an khung mak mai ne mi pat me chiat na Instagram an live fa ti khan live pa khan aron mang vela ne khang te po kha women commission te cybercrime te khan in an rek chuang nok mai a jela an vom lut ngal nol mai ne khatiang kha ni a khesi a te lawani ti hi an thereng om sianga tinge chu tiang thereng chung sia hi ting anga ZAHMAWH lampang ngel ngan lu tu karon post zel kha ngai to fe thama omani tinan he tun la ya phei chon ania a Mizoram chunga Mizo zinga po YouTuber tam takanum me ka nia therin a channel te po anaron siam chho zel ani khatiang zinga khan he ting anga channel mak sak lu tuk kan ti dol nge channel a thalo zonga ngong na satak nei the channel ang chi hi a ron siam to lo se a om hle do ani chu ting ani lo chon Mizo society thleng khan generation thar zel a khoi poi thei don ani de kha thil chiang ranga ne tuna po hian a mi then khat chuan a kan fapa te kan naw te hian an entry na a thalo tak tak ani phone kan an lak saka amaro chu phone danga a channel ming an hrela wangin an en le thei tho zel box ya chu wangin a channel hi ti top da demo ama biak bo dan hi om se ka du ni ti khan anu thling le patling tam tak an mangang to ni chu tiang khop chon he channel hianin a thalai tam tak nau pang tam tak kha a ngong cheme ka nei ti kha a complain tam tak a tang kha na chiang renga ne chu wangin he kan huangin a video re hian ZAHMAWH lampang hlir aron post ani hi a tang kai lawa a nok le bokani chu ni chena kan soi tawang khan YouTubers tam tak chu cybercrime te police lampang ten kan tang ho me ka he channel nei tu hi tunge kan hriat so huna chon a phu tok hrem na hi a kan pe nge do ani ti kha karon soi du bokani chon he channel nei tu le iron call tu I lo hria a ru kai lo hria nei chuan a comments lama emo khan I ro soyenga ti chuan lo man te po om don ani ti anga a ZAHMAWH lampang Mizo nam ti mol phau tu channel ani a ze mi lo chuan chu tiang khop chu ni engpo ni se he channel nei tu emo iron call tu a ru kai lo hria nei chuan comment lama khan lo soi phong la engma lo tur po khom lo nei ti kha I lo hrim do ne chuan heti ang channel ang chi hi a thar ron siememo heti ang hriat tur YouTube a ngat phe chonin thu nei tu lampang te hian rek chuak zel dor ani ti kha kan hriat reng poi mo ni chon he channel nei tu hi I hria ani chuan comment lama khan I lo soi don nia